ama sain thli tu te chi bai ka bu ka cheu e hi tlangwal debil ram nga ka chan West Branch Christian Thalai Post Secretary nilai mek kani a tuna hian media sub committee kal tlangin video clip toy te sharing hun man kan tuma milong ai thak sak pek turin kan som cheu ani pathian thu thiang him ngai thlang u pathaya bung som ni le paruk chang som thum le pakwa tin tlemin malama avakal hleka abok khupa o kapa athei chuan helo hian mi pelu ro se nima sela keima thu ni lovin nangma thu ni jok ro se ti ina tong traya ti kan huwa tin Timothy na tel ko pol le khathon pahni na bung ni chang som ni le pahni thu ngai thaleila nima sela lerol chang na te chu tlan san la thinlung thiang hima lalpa lama piang te zinga chuan fel na te rin na te mangai na te rem na te vero ti ani a tin bung thuma ninhununga mi te omdan tura soina khan changa na a pathian ngai sak an na yanga nima sela athil ti thena chu an oil awang chungang chu hoi san ro ti thu kan hu ani kan thu chiarte lalpan kan za tan malmin som sako se tunlai covid-19 shrilegin huninga mo chen kan nun ati khai lak to a nun dan pungpa nga ya nung thei to lovin mi pui kanin khunga chung zinga chuan ti hian karil ru alo oma tunlai khovela chuan media mang tamber chu thalai te kan ni a media kaltlanga kan thil hriat te kan thu chiarte hian kan nun ni na satakina hong thin ani tunlai apo kan soi to angin hripuin kan nun ati boina se ema heng kara TV lama tanga special report kan hriat te chanchin thara tanga kan lo hriat te hian kan nu le kan pa te kan pi le kan pu te nuna hian na satakin honga nei ni ti kan hretlang bekin rin omani heta hian chi ai lo tu le nun pa ngai taka kan nun theina tur hian thalai te hian mo phurna kan nei ni kan tu chira khan mathaya ziaka khan lal i suan he khovela aron fanlai khan ati tur ti turin apa thu azoma amo phurna ahlena ni hre hle ma se hre om ti hle ma se amo phurna ahlen ti kan thri a chu chu chandam na min pe kha ani a thei top chuna dila amaro chu amo phurna apaina kova ada akha ahlen ani tin Timothy ne na ter ko pola le khathona po khan kan hmu a keini thalai te hian ti tur kan nei ani tunlai khovela hian ti kha kan soi du a kan rin lo lampang ang zoin kan kalpui mai thaya maro chu thirtu ten min lo ai thak sak turin kan du chewa karil ru alo om ta zo ka chu tunlai khovel boi noi kara hian lockdown te curfew te na kan nun in chung lama min nor be a min tomtir la kara hian thalai te hian engtinge hun kan man ti hi ani a thalai tam tak chu kan hri a games a kan boi ema mobile games a kan boya computer games a kan boya tun ang hun har sa le hun khir kan ton la hian game a te computer world a te chengin Facebook le social media te internet kaltlanga game khel theya te hen kan huni kan mangra lang ti hi khlawa chunga chon in chunga hian engmo phurna nge kan nei ti in tumdanga kan ti ngai lo kan in chunga kan mo phurna ti konga hian ma kan la em ti te hi karuru a chuana oma mi zong hian keimani chung kwa thewa hian mo phurna kan hlen thei alian ani emo ate ani emo kan nei veka chuwang chuan thalai te hian kan nu le kan pa te tunang hun har sa le hun khera riru le ngai tuana mang an le chi ai taka an omkara hian thalai te hian an ma ni chok jang khaya an har sat na te hriat thiam puya malak puya he hri lo om takina min hual vel na boruak rit takara hian kan nu le kan pa te chok jang khaya kong sang kan mo phurna kan hlen hi a tha in ka hri a lockdown le curfew ani awanga ina kan omtam tangkaya manga game lo khel tawak mai te hi kan omang ti hi ka hlawa PUBG le internet game chi sang kan hri a henga kan nun dan pa ngai renga kan nuna he hun har sakara emani po phurna hlen na chang hrelo kan ni chuan nakina
he mani bok hi atur tu chu kan ani don ani ti hria ila hei kan hria tam tak chuan mani in chunga hmun olte in chunga hmun olte chu in thlai chin ko nga te ele bar nakina kan har satak palin ti thuwa chome thlai thar rang chi chin ko nga te tuna hian thalai tam tak kan har thar to a kan nu le kan pa te kan rol u jok te pon tam tak an ching to ani ti kan hria he nga te hian thalai te hian tran la ila thil hote anga lang si kong tam taka kan chung ko sum le pai luang ral mai tur chok thei ani ti hria ila thlai chin ko nga te le huan mani in bul huan nei ko nga te hian mun nei te chuan tran lata ila social media le ke mani min ti hlim tu kan phone te kaltanga kan thian te nei la kan in kom na dal chuang si lovin kan hun tam jok hi in chunga kan mo phurna hlen natan mangila atha in ka hria chu chu kan thupui pakhat na ni sela tin pakhat kan soile du bok chu tirkopola ina timothe ne na lekha athon pahni na bungthum changa kan chiar tak ang khan mani loka covid-19 boruakin kan ram aron lu chil kan hria tan tira khan home khu set ro pui tak fedrika kaltangin kan neya tu ta chon pathian thil ti theina ro pui takin kan hmu ni hun kal le zela hian kan nu na hian engtinge kha khan ngonga nei ti hi kan ngai tuwa venga em ka hrelawa han ngai to le ta ila hun hununga nin hununga thil lo thleng tur tam takhi he kan kot kaya kan hmu thei mai a hian a thleng to ni te hian ka hre thina thalai tam takin pathian thu shilin kan wak tar to a chu chu hun hunung nin hununga lo thleng tur lali suina alo soilok to te jinga mi ani chu mai ni lovin ale lampang zong in han thlir le ta bokila mani in hmangai te mi in ti vei te ati ang chi ang zong zong khatuna hian kan kot kai mai a hian kan bulvela hian mitam tak anom to ni te hian kan hria hunero chu halat lai lova tran kan la ka thalai te hian kan mo phurna ni ti kan hria ta heng kan thalai pui thatum mi lo thathei ni in ngai to lo te chan chu konga ma kan la ka christian thalai pol te hian kan mo phurna ni ti hria tong trai na ate tran kan lak chuan ma na satakin kan la son thei ni ti hria ila thalai te hian kan om na thewa ke mani chung kuwa thewa tharawa te ti sa te kan mo phur na hlen tur hian tran ila zelang u kan thu soi te helal pan kan za tan mal min som sakro se